Ka pun hei saphu kua hawlh a, mauin a hawlh e, kei ka lo chang dawn hei chempuiin helai pheng phelep lo fu khawm te hian mawi khawp mai hei. Hei tuna ka lak ang hi a vui hmuam chu ni a, a hmel hrim hrim te hi a tha bik tel eng emaw zat chu chhuak ve dawn a ang khawp mai a, bawr chu bawr tha vak lo na December ni sawmah nun tlai tur an siam chauh mai se a that theih daih beisei maw? Thirtute chibei leh vek ule hei tun tumah hian ka nul siamah ka pu nen kan kal dawn a kan en chhin dawn a tlem zawng lak tur te a awm tawh turah kan ngai a eh vawi hnih vawi li vawi nga vel chu kan thlo ve tawh a tlemin thlawh ngai nasa deuh hlek a ni helai hi hei changel hmun kha ania ka vah lai video te lo en kan awm chuan helai hi hei thim khup thin a tunah erawh chuan. Dar sawm zing lam chauh a la rih a tichuanin aw nia kawng a kal chhoh thei alawm umm e saw e hei umm bean pawh an lo zam sang ve ta khawp mai a lak tur chu a awm ve nial nual dawn hi saw saw lai bean tuthlawh chhuk thlak lamah kan la mai dawn nia thlawh a ngaih lutuk vak loh hi hei chutiangin maw umm. Khitah kan kal dawn nia rawh aw, hei bin pawh an lo zam tha khawp mai a, hlawm a na an la pawr hlei theih lo va, ka vah lai te kha video te kha hmuh kan lo awm chuanin ka hal lo a nih kha, hal loh hi lo ngeih lo khawp an ngeih lo khawp mai a, hal ngei ngei hi lo tha khawp mai tih a chiang khawp mai a, amaherawhchu hei ei khawp te chu. awm ve mai thei a chutih rual chuan hralh tham erawh chu a awm hmel chiah lo a ni hei mai an ka nu ka nu mai an tuah a ni hei hi umm chuan ka pu nen vawiinah hian kan ram vak pah zuai dawn a khitah kan lei let lamah tunah hian nul ah helai nul thil erawh hi chu. An tam hi chu haw lamah tlem azawng kan la kawi an la haw thla dawn a tah hian ih phei an dang a chuan saw lai sawn maw pu mai an hmun ka siam a lo kal rawh. A vawt tawh khawp mai a ruah an tla a khua cheng deuh hlek a ni khua a rawn tha leh chiah chu. Eh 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 hreawm khawpin a hit tuk mai a ni e mai an pawh hei an va han tha dawn ve lui kan dai kai kan kan phei dawn a kan dai phei dawn lo va helai te ah hian te an kal ang a a remchang reuh khawp mai hei mauin lui kan kaina aw tui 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 lian in maw khi tah khian khi ngaihzual te ka u te ho nu an la ve thuak thuak dawn a. Tihian ka pu nen vawiin chu an inzui chhuak a pasal tha tu pu tu pasal tha pu tu umm pu Philip a dam laia hei hi an sak kha nia maw chu chu nia. A la mawih vak lo reng reng a mak tak tak hei behlawi hei hi u Ngaihzuali te u Ramthar nghaka te nul a nia behlawi pawh hei a zik vel hi an sik tawh lo nge mawni sih chu hun hmel khawp mai umm tunah hian an la nasa tawh lutuk. Engzat nge an lei chhuah tawh ang tih vel a ni. Saw lai saw hmanni ah an hal a, hei. Helai vel te hi pawr tha khawp mai a, an nul hi chu an hal thlap a bakah siam pawh an siam hma e helai a kang tha lo a hei an pam tul leh dawn si a ang hle mai hei helai phei chu a bawr an bawr luk mai a ni aw an la ching lo deuh hei an tam nul an tam chhingchhip helai phai tha ania phai tha phai tha nul hi nul an hi chhingchhip ah chuan an duh deuh ber pawl ania a tui a hang an tia hei helai hian bulldog bul uih an ti bawk thin in ka hria te pawh hei. Bul pawh lian tha tawh khawp mai hlawm a na. Var vo mai a ni. Chuan chhak lamah hian u Hlima te ho u Hlima te ho nun a ni leh a. Hei kawng sirah te hian ti hian kawng kamah hian bulldog hi awm nual a. Helai hi u Hlima Hlima u Hlima. Mahniah sawlaiah sawn nul an zo a hei an hal a a kang tha duh khawp mai a an tuh tawh mai thei a ni en chhin ang an tuh tawh a nih hi nul tlai tur a nia maw hei. Tihian khitah lei let lamah kan chho leh vang vang mai dawn a ka pu nen hian a lung a leng ve viau in a rinawm a sen ram khitlai tlang tlang pawng hnuai deuh hret atang khian kan thlir a kawngah kan rawn thlir thla a va lunglen thlak ve aw ti vawng vawng mai a a lung a leng ve hle nih hmel lei let thlam hluiah te khan an lut ang a a mittui te hi a rawn tla mai ang tih erawh chu ka hlauh thawn pui rum rum a chutiang em chu thleng lo tura ngai ila hei helaiah hianin nutani ten an nul an lo zoh leh bawk a tihian tuna kan kal chhoh tak nul tha deuh hlek ho chin kha chu mi pathum nul a nia mi pakhat chauh ta a ni lo tih lai kha hriatpui ta ila tha awm e chuanin tihian kan han chhuak chiah nul hi hei helai hi thar aiawt a U Rinthara Thangkam hun laia thar Sazua kan tih aiawt chiah hun laia thar aiawt a ramvah hun laia thar ramvak a a hming hi a nei tam tuk a amaherawh chu a title eh kan sawi tel ngei ngei chu thar tih kha a nia aiawt sawmruk vel a phur a aiawt a chiah dawnin kawng hi a hma chuan heti hian a tlang lova hei ama sial chhoh vek a nia. A hma chuan kan hriat thiam dan tur chuan hei hetiang vela chhah hi a ni. Hei a kam vel hi en mai la kan hrethiam in a rinawm a, hetiang vel hi a ni a. Chu chu aiawt sawmruk vel phur chho chung chuan tihian kawng hi a sial chho pah a ni. Ani hi chu a palian lo na a han ti la a pate chu a ni lova palian pui erawh chu ni chuang lo a fit nghal in chi sarih vel chu ni ve ang in chi riat chu tling lo deuh mai thei a chung chu ni na a thawm hi lian ve a ni a patling a ni a pasal tha a ni te pawh kan ti thei ang chu pui rem rem khawp mai a rin thar a fak awm khawp mai a la upa viau lo na a hnathawh en erawh hi chuan tawn hriat ngah tak mai a thil tih dan te a hnathawh dan hrang hrang te hi chuan tawn hriat ngah tak mai upa thawkhat tak kum sawmli sawmnga ah vel ni tawh tur ang hnathawh te pawh hi a ang rum rum thin a hei tun hnuah hi chuan mihring an kal khat a ti hian vah chhoh zeuh zeuh pah a ngai tawh a ni aw tikhan an rawn la chho zeuh zeuh zel ang hei helai hi tuarinu tuarinu chhu hmun a nia tuarinu chhu hi an hling hi mi a tai deuh hlek pawhin chhun te hian na ve tham em em mai a ni. Heng zawng zawng hi Urinthara'n aiawt sawmruk vel phurin phur pahin helai hmun hi ti hian a sial kaw chho a nia. Pasal tha ve rem rem tak a ni. Hei kalna turah ringawt pawh hian tunah pawh hian hei Tuarinu chhu hi ti hian an hnawk tham tawh a ni. Mahse pasal tha rinthar atan val tawnah sak lua awm nge maw harsa lua awm nge maw tiin a tawn chho miah miah mai a ni. Pui rem rem tak a ni. A tawn chho lai hmuh te pawh chak awm khawp mai. Tihian hei kal chhin ta ila tikhan min lo tai min lo tai pah zel a hei tuarinu chhu hlir an rah hunah kal pahin an hmin phei hi a hmin phei hi chu tui ve zek thin a lawh chhoh tur a awm mai dawn turah te pawh ngai ta ila tha awm e. Hei kan thlam kan thleng chiah a, le han lut rawh le. Zawh ngam e, hei hi tute emaw ram vak thin in an nih hmel a, kan khum ka pu te khum mutna thin luh chhoh nan hian an lo dawh hmiah mai a. Thingrem te khan lo thiat vek tawh ni maw? Thingrem a awm ami? E thingrem pawh chu chu awm tawh miah lo a nih hmel a. Hei hi hei buh herna khawl nia hmanlai buh herna khawl. A la tha lutuk nakinah museum ah te kan la dah lo ang tih pawh sawi theih loh lunglen thlak em i lung te ti leng em Hau tak lo ve khawl khan a vat thei vek dawn a maw hnim nem vek a nia luang hi ti thei e a ti thei vek. Thlam chu kan chhuahsan leh phawt a rih a, hei ram kan en dawn a, kuminah Christmas kan hman hmain hei sorkar thar te kan han hmu a, sorkar thar hian kut hnathawktu te a ngaihsak dawn hle niin a lang a, chuvang chuanin khi chhak lampang mau hmun khi kan ram vek a nia, chu chu. Vah te kan han rilruk a, sawhthing hmun te kan siam dawn hmun hi kan tia. Tunah hianin khawi lai nge tha ang, ram chang deuh lai tur te enin ka pu nen hian an han thli thlai dawn a, hei thlam hnuai a lut a eng nge tih ni. Kha kha eng nge? E lei lehna maw? A nih kha a rih phuhna. Nakinah ka la ka la mamawh dawn nih kha tikhan awm rawh se. Umm hei lei leh rih phuhna te rih phutna te lo la awm thlap mai a. Helaiah hian Pathian zara dam te kan awm a nih chuan eh thal thlai kan tih ang chi kha chuk eh an tam te. Zikhlum par bawr tih vel te helai hi nakinah chuan a la fai phei vek turah ngai la khawlin kan han vat ang a, buh erawh hi chu kan ti chiah tawh dawn lo va, thlai lampang tan kan han la thung dawn a ni. Tunah hianin sawhthing hmun lo a kan vah tur remchang lai tha deuh tur. Sawhthing that deuh na lai tur hawi lai nge niang tih ka pu nen khan an en phawt dawn a, tan lak kan tum khawp mai. Khatah khan kal rawh. Hei helai tuna kan kal mek na hi a hma chuan lei let bial vek thin kha ania chuanin aw lut chho ang helai te hi hei helai ruam te hi tui kan lakna thin ania. Amaherawhchu tunah chuanin ti hian mau lo tla nasa tawh mai a mau to luh tawh mai a. Tunah hian tlemin a chho ta deuh hlek a tihian kan han chho ang a helai hi kum sawmhnih tha vel chu ni tawh ang a ti ka phun lo a kan siam loh na hi a rei tawh khawp mai a chuvang chuanin a ram hi a chang tawh a ni chuan hei mau hmun vek ania han vah harsa tur hi a awm lo reng reng a vah pawh nuam dawn khawp a ni. Marawh chu mau hmun vah hi fimkhur a ngai a mau han sah sual a in per fuh a khabe bal ta te pawh hi Mizoram dung leh vangah hian sawi tur chu ka la hre lo a eheu eheu umm hei a nuam chho hle mai dam dam lutuk ni si lo. Dam ve deuh reuh tho si ni erawh chu tlai lamah a hmu dawn a tuna kan kalna lai hi zing lamah dar 12 11 vel thleng hi chu hmu lo a nih hmel a chuvang chuan sawhthing hmun atan chuan duhthusam a ni ve maithei a ni tha tura ngai ta ila hei helai te hi. Aw lo ah han chan tir ila tlem in han hnim deuh hlek se thang te han kam ila sazu awm duh na tur tak hmun a ni leh nghal a aw a va han chak awm tawh tak em aw hei a thar lutuk hei helai hi hei saphu saphu kua thar em em mai hei eee a a leihna vung pawh hei mihring chetna hnu hma maw ka tia ka mang ang hman tep alawm le hei a chhakah te pawh hian. Hei leih lo tum a ni hmel khawp mai ai a hlet a ni lo a thar a leih tum a nia khu ih a la lai thuk hman lo helai erawh hi chu a awm thuk lutuk lo ang bawng tuthlawh ka ngila man ila tha tur a nia hei. A thuk hian lo maw zikhawl chin te a rawn chhuak mai lo maw. Mauin maw aw mauin kan hawlh chin ange aw ka pun hei saphu kua hawlh a mauin a hawlh e kei ka lo chang dawn hei chempuiin a rawn chhuah palh hlauh chuan sawk a ni mai hei. Mai chuan a rawn chhuak lo ang a. Sat nghal sawk mai dawn ni khalamah chiah mi saphu kua. Mei kan ur dawn nge mawni le kha lamah a kua mi a a kua hi va lian ve e aw aw tunah hian changel hmunah kan lut a hei tumbu a an khawrh lawk dawn a hei khawp lek ka pu nen hian aw a khai leng deuh zel tawh a a zik tawi vang tawh tlat mai khi lamah pawh ka hmu lo hmanni ka nu te nen tumbu kan khawrh tum khan a khai leng kha a tlan te ka lo tia. Kha kha sawi sual char char mai a comment lamah khan kha a tlan a ni lo a khai leng tih tur kha an rawn ti sup in rawn ti sup sup hlawm a zia lo khawp mai lo hre sual let der a ni ka lo ka lo sawi sual let der a a vui hmuam a awm a tichuan a rawn uai thla tawh chin a hi. A khai leng an tia tumbu hi ka hre ve tho na nge tinge mawni a tlan ka lo tih ve tlat mai ni a khai leng hi chu la lovang changpui an nih hmel tawh changpui chu khai leng chu tui lo a phak theih hram chuan khai leng lo hi ni se a khai leng chu tam mai a. Hmarawh chu kan la lovang khaileng chu tihian ei khawp lek kan la dawn a helai khi changel hmun ni bawk a e a dam tha khawp mai hei saw lai sawn khaileng pakhat ka hmu a an va la lawk ngei tuna ka lak ang hi a vui hmuam chu ni a a hmel hrim hrim te hi a tha bik a sei ral mai a. Zum ral mai a tunah hian ka pun a khaileng kan la reng reng teh ang a tia hei a khaileng hi chu Tiang chi hi an nia. No deuhin kan kheh mai dan. No deuhin kheh la kei chu ka ei peih lo khai leng chu maw. Tiang hi chu ka ei peih lo. A phak hei hi a vui hmuam leh a khai leng hi chu hei a insei hleih khawp mai. No deuh a kheh chuan hei tui lo bik hran chuang lo vang. Khi a vui a khai leng chu tam mai hei kan hmaah pawh a inkhai thliah thluah mai a mahse ka la peih der lo tunah hian a zik ah a vui hmuam ka kit zo chiah a en ila hei helaiah hian hei a vui hmuam hi chu hei a chhung hi ah a vui hmuam kher lo pawh bal kan tih ang kha. a ni thin a chuanin a karah tak mai hian hei a hnah no hi ti hian a rawn lawr tet zel a kan hrethiam em aw hei hi a tliak deuh hlek a lo euh tawh a ti hian a inkarah tak mai hian ti hian a zik no hi a hnah no tak hi a rawn chhuah tet thin a hei hei helai hi. Kan hmu thei in a rinawm a ti hianin hei hi a vui hmuam chu nia kan kheh ang a a chhuak kha ka rawn la leh dawn ni in hmuh tan. Hei ti hian a vui hmuam kha ka han kheh a tumbu ah a lo chhuak ta a hei ti hianin a no tui dawn em em mai a ni chuan nichina a zik rawn lawr tlat ang kha en tur chuan hei tumbu kung hi a sang ve thin a. Kan bihna lamah hian tiang kan thlekna lamah hian ring hi kham vek a na vek thei a ni hahthlak ve khawp mai a ka han la a ka han kheh a titiat te hi a rawn chhuak leh a mahse a tui ve thin em em mai a ni no bawk a la hmak ang. Vawiin ka pu nena kan ram chhuak chu hei chi hrang hrang kan tia ram te kan en a tumbu te kan la a chuan hei ka hmaah hian kawi rah a lo awm bawk a ka ban pha tur a ngai ila ha a ni lo ange kawi rah hi kan chhu kan chhu chhin ang a bial tha em. E hei chu boat tur vel tawk a ni hman thiam atana hman chi loh kawi bah ngai em a heng kawi bah nasa thin khawp a hei pahnih pathum ui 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 a len daih mai a. Umm hei chu a ziah deuh e pali bial deuh dawn e hei chu he lo len thla zel mai a. Chhe em a pathum vel lek hi kan hawn a ni umm pali pali hi kan hawn ang e insil fai hliau hliau ang a umm hei hi kawi a nia naupang laiin kawi bah thin te inkawi bah pha chin kha. Naupang chhia lutuk tawh lo mai thei a ni hei kawi a ni hei hi eee an hawn ve reng reng e ngaihawm em mai lung a ti leng tlat tikhan hei tumbu ka la nual bawk a kei chu a vui hmuam hlir ka la a ka pu khan khaileng kha. Pahnih vel ka la e tia a la rawn chhuak lo va tihian hei nul kha kan thleng thla leh der a kei chuanin nulah sawn ka chuan kai san daih mai dawn ni chuan kan chhuk thlanga an tam ka nul ami kha hei khawp lek tlem a zawng lak kan tum ang. Helai thleng phelep lo fu khawm te hian mawi khawp mai hei ti darh chhin ang eee hei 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 hei. Thlawk chuah chuah hlawm mai han eng mawi khawp mai. Hei helaiah hian ka u te hianin nul tlai tur tunah hianin an lo umm kangvar an kangvar hi an lo thian mek a ni an buaipui leh mek a. Helai an nul hi a tha thawkhat tawh hle a pawr tha bawk a amaherawh chuan la duh tawk lova hei December vawiin hi ni sawm a nia tiraw December ni sawmah nul tlai tur an siam chauh mai se a that theih te i beisei maw? Aw ka han beisei ve deuh chu nia hei. Eh aw chu eh engtin nge in phun dawn nge in tuh dawn? Kan tuh dawn hei kan thian zuah hian A chi kha hran pa in tuh leh dawn maw? Tui in pe dawn nge nia dai in ring dawn. Dai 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 ina chawm dan a zir aniang. Eh aw dai hi a la tla tha tho a tlak chu amaherawh chu tun ang hunah hi chuan siam hian tam tawh lo khawp mai a kum dang te ngaihtuah pawhin ih tun ang a bul han tih thar tan thar leh hi a nawm lem lo a ni. Amaherawh chuan ni chu hei an han ti leh a eng nge mawni an dawn ni kan lo thlir anga hei helai mi hi tunge aw sali ni maw e kha a bul lampang tikhan e tawng tha peih thei lo ni maw va zia lo ve hri tlang mi hei tihian a bul hi hei hi eng nge kha luang nge luang chu rawh luang bul hi hetia pum phir zawk a nih chu pum phir bul hi hetia tih chhum vek hi a ngai a nih loh chuan rawn to leh hma khawp a chuan hei hei helai an hal hi ruah tui hun lo deuh ah hun tak si ah an dawng hlauh mai a ai ruah chuvang chuanin a kang tha vak lo a hei vah chap hi then tur sorry kang var hi then tur a tam deuh hlek a saw ram thar nghak a te nun mawi te e aw Aih tui chu ka nei a luang hnem em mai hei ti hian tih bul tih chhum vek hi a ngai a hahthlak khawp ang ni lah hi thlasik nisa lah hi a sa tha vet vawt thei si a marawh chu hei a lei hi a dur tha bawk a an tam chuan a ngeih khawp ang le. Umm ram hi a chang a a tiah hunah te la rawn lak leh te kan tum anga thang hei taima khawp mai he nu hi nula la ni se chu nupui tlak ania mahse fate a nei duah tawh a ni hei ka mai an hmun pawh a lai vel hi chu a kar vel hi chu hnim lutuk lem lo a tihian lei hi tih dur that leh vek hi a tha a. Nen hei han siam tha leh vek a kal leh hunah chuanin hei ai hian lo dawng tha leh zual turah ngai ila hei lo lian ve tawh khawp mai a tha dawn khawp mai hei an no tha thawkhat khawp a nge mawni an zel dawn ni lo thlir zel ang a helai te hi tifai deuh hlek ang a tihian hei. Tia han tih dur deuh hi thlai hian an ngaih em em a nul a niang hian kut nena nul tam pauh leh thlai hi an tha maw tih mai tur a ni ve a amaherawh chu hal lo a nih vang hian tlemin duhthu chu an sam lo deuh hlek thin a tikhan an tam Tlem azawng lak tur a awm a tah sawn ka nul te ah chuan an lang a haw a ni tawh mai haw chumi zawh chuan maw heng hi hei lak tur a awm nial nual a an la ve ang e hei kan la mek zel a kan lak kan lak ve tak ah chuan thil eng emaw zat chu chhuak ve dawn a ang khawp mai a pawr chu pawr tha vak lo na a hmun hi. A zau tham ve deuh hrim hrim bawk a ka lak dan hi hei heng te hi chu lak chin ni lo va a rawn kang sang tawh ho chin lo hi chu lak chin ni miah lo a helai te ho phei hi chu hei nakinah la rawn pawr tha dawn ni heng te hi lak chi miah loh ta tunah hei a kuang lo hi ti hian a rawn awm ta a ni heng hi chu la lak chi lo a a rawn sang a lakna tur chin kha a rawn awm mai dawn ta a chuan helaiah hian ka carrot te pawh hei an lo lian ve tawh khawp mai hei carrot pawh thang tha a chuan tah hian dhania dhania pawh hei dhania an ni tih hriat hran theih khawpin an lo lian ve tawh a a nuam khawp mai a zat ve ka la la lova tunah hian ka la mek zel a tel thum aia tam chu chhuah hmel e tel sawm te hi lo chhuak hlauh mai ang a. la zel ang. Umm tikhan ka duh tawk rih phawt mai dawn a lak vawi khat a lak rem nghal vek hi a hlauhawm a, chuvang chuan lak chin tawk nei a ngai a, nul hi la thiam lo tan chuan vawi khatah hian a lak rem nghal duak thei a ni. Chuvangin fimkhur ngai hei tel nga vel chu chhuak ve ang tlem lem lo a an ei khawp dawn hle a ni ni hnih ni thum vel vawi hnih vawi thum hei vel chu ni ve dawn a hei kal leh hunah chuan bean te pawh hi an lo rah tawh mai thei a an par tan a chhe em em lo a lehlam panga maian te pawh an lo kang leh zual thei turah a ngai ila tikhanin hei khan tel fel anga an haw mai dawn a ni tumbu lah chu kan khawrh nual bawk a hei. Hei hi bulldog a ni bawk a tak tha khawp mai hei phei chu hei lian tha peng pung asin chuan tumbu kan khawrh bawk a kan hlawhtling viau a ni ka pu phei chuan hei tunah hian tumbu a vui hmuam a zawng a lo khawrh mek bawk a keiin an tam ka lo la a tihian ramhnuai hring nun hi a nuam ve a ni hei. Changel changpui ngat mai vawk chaw tan tiin kan phur bawk a an tam te chuan tumbu bulldog te hei tunah hian japan hlo ka pun vawk chaw tur a la leh mek bawk a kan hlawhtling viau a ni tun tum kan nul kal kan ram vak chu khulai ral leh lampang khuh kan ram enna lampang kha a ni a. Tihian helai hi nikum chho velah te kha chuan sen ram kan tih kha ania thang kan kamna lai hmun vel kha ania kan awk tha thei ang reng viau a amaherawhchu amaherawhchu tunah chuan chul vek a lo ni ta a lung len thlak ang reng khawp mai hei japan hlo tlangsam te pawn lo par a christmas a hnai tawh a ni tih a hriat khawp mai umm. Engpawh ni se tun tum video tan chuan kha zawng kha ni leh rih phawt mai se thlir tu zawng zawng te a nih loh leh nih leh vek phawt mai u le aw.